he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thrang te chi hrang hrang ba ka no pang thon thu chi hrang hrang i namdang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lome Arabian Nights Sinbad the Sailor Sinbad Captain Sinbad anti book second voyage azin voi ni na kan ron tran leang ka soi to ang khan chuak to lo turin karil ru ka siam kha ania bagdata nun ha dam taka om tung kha kania ma se rei lo te a kanun chu kaning le ta tui pui lama chua le chu ka du le ta ti chuan sum don na tur bung ruwa te ka boi pui tran le ta ka tlo tur te ma mo tur ang hisapin ke in buat se ya ama ang chuan sum dong midang mirin om le rin tlak tak tak te nen long tha tak chuan kan chuak le ta thlerkar hrang hranga kalin bung ruwa te chu man tha tak takin kan thleng kwal zela ni khat chu hmun pakhat kan hmuwa theikung tam tak omin tui thiang hnem le fim tak po aluanga ma se in emo mihring emo hmuh tur an om lova ka thian ten theite pangpar te lova an va kol vel lai chuan ke chu thinglim hnuaia ka wain nen ken nen chuan ka thua ka sira lui te luang re her her chuan min oya ka lo mu hil ta a eng tiang ri nge ka mut ka hrelo ka han har le chuan ka tho chhuwa ka ma se le ka hlo ang ngei chuan ke ma chau ka lo ni mai ba ka ka han hoya long po chu lo om to lo mang ang tak chuan ka awa ka tlan kwal na samaya long chu kol kila liam lai chu ka hmu man trok ani mai ina khan him tak khan lo om hle hle la ti te chu ka ngei to a ma se chu tiang du thu sam vel chuan om zia anei chuang si lo ti chuan ka han in ti pau khawa ka kyang vel chu en kwalin chhuwa theidan tur a om le om lo te ka zonga thingkung sang deuh pakhata hian khawthlir turin ka lawn ta a tuipui lam te chu beisei tak chuan kan thira ma se engma beisei tur ka hmu si lo ti chuan leilam te chu ka thlir kwala rel khat hlang reng taka hian thil var tle tak mai hi ka va hmuwa a hlat viau wang chuan chu thil chu eng chiah nge ni ka hre thei lova thingkung atang chuan chukin ka thil nei chhun ang te ka la te te a chu ka thil hmu lam pan chuan ka thei anga chakin ka kal ta a ka kal hnai zel chuan chu ka thil hmu chu a lan dan chuan bol var lian le sang tak ni mai in ka hria ka khoih china amamin a nem deuh boka han lon po du mai la rana tur emaw engma om lova ti chuan ka kal hual pa in ka ke pen chu kan chiara ka pen som nga vel lai alo nia hete ka boy vel lai hian ni chu alo tla trep to maya ma se voi lekhata alo thim ta thut maya thil engemoni chhum dum ang deuh hian min ron thlo khum ang hian ka hria chuta kan en chiang chu amaka lian sawa hi alo nia ka bula chuan alo thlok niam hi alo nia chuta longa zin mi ten sawa ro pui zet rok an soi thin te chu ka hre chhuaka Mura kan ti ang chi deuh hi ti chuan thil mum bial var lian zet chu atui ani ka lo ring ta a rin ang nge mei chuan sawa chu lo thlok niamin atui chu ron op ta a op lum tur chuan a thla a op lum tur chuan a thla chuan atui chu an zar hlia ke chu atui bula chuan ka om rem deuh chuan ka hma maya chuan a ke thingkung lian tak ang mei chu a oma ka lu tron na puan chu phelin a ke a chuan ka in tron beta chu rok chu atuk zinga a thlo chho huna helai lu angai lo thliarkar atang hian min hruai chhuwa thei ka be se a ti chuan chu che chu thil thlen dan chu ani ta ni zing khwa lo var rual chuan a thlok ta a ke a in tron bet chu min thlo chho pui ta a thlo a thlo a thlok sang lutuk chu leilam po ka hmu thei lo chu ta le voi le khata chak tak main leilam min pan thlak pui le ta a chak em awang chuan ni khawhre lovin ka om man trepa chuta rok chuan lei a rap to ani ti ka hriat vele rang takin ka in phuar be na chu ka phel vata ka in phel fel man chu tak tak tia chuan rok chuan rul lian em mai hi a thama a hmui zum tak chuan chukin a thata van sanga thlo chho puya thlok sang boka ka hmu thei ta lo chuta ka bul vel kan en kwal chuan
ama ka omna thler kar ka chua san ang kha ka ti fu lo mai ang a ti in ka ngei to tuna ka omna mun hi chu a cheng che in phai rom te chu a thukin a kham hle mai boka han lon chuang ngai na hi a om lo a chu ta thei dan tur ngai to a ka wa kwal ve lai chuan le ya chuan lung lu a then phe chu lian tak tak te ka hmuta a he ka thil hmu hian min ti lom khop mai a ma se ka lom na chu a rei lo hle mai chulai hmuna chuan rul lian em mai an lo tam hle mai a an han len dan zia mai chu a te ber po in sai patling adol theyang ka van nei na chu chuna chuan an kwa an biru thin ni om takani ti chuan zana an lo chuak le thina an hmel ma rock sawa chu an hlo wang ani nge yang nileng mei chuan chulai roma chuan ka chukin ka chho vela khwa thim don hnai chuan puk te ro te a lutin lungin kein chhil phui le a ei tur tlem kala nei te chu ein a muthil chu katum ta ma se zan khwa mai chuan rul te chu an tleng kwal vela an su deuh reng mei bok nen ka mai mi ching ngam meu lo ani zan jing khwa lo var chuan ka lom khop mai a thawma re dan atang chuan rul ho te chu an kwa an lut fel to nia ringin ka tomna atang chuan hlau khur deuh der der chung chuan ka chuak le ta a mang bok chuan chulai roma chuan ka chhovin ka chuk le vela chutia ka vei vel pa chuan lunglu te chu kan pet per vela a chan chu ka din hun anga hi chuan tangkai na le hlutna an nei lo tlat ani a topa chuan ka beidong ta tak zeta lungchunga chuan thuin ka mai mi chinga ma se ka mai mi ching fel man chau tia chuan ka bula hian thil ron tlat deuh thop ri hi ka hria ka han en chuan satlang lian tak mai hi lo nia satlang dang dang te chu tlang lama tang chuan a ron lum thazela longmi ten lunglu la khom dan fing tak tak an thiat an soi thin te chu min ti hre chhuaka jinmi ten anin hril thina anin hril thin angai nom zonga an soi mai thin te chu a lo dik tak tak ani ti chu ka hmu thei ta ni hengmi te hi helai roma hian mu in an lo te ati keu don lai hian lo omin an satlang lian tak tak te chu an lon thlak chuk hi a lo nia chung satlang lian le rit tak tak te lunglu chunga an han tlak chuan lunglu engemaw zat chu an bet lo thei don lova chu tiang satlang apanga lunglu bet te chu mupui chuan ano te ril tram tak tak te pek turin abulama atham chho thina chu ta chu mi te chuan beng cheng siamin an awin an tre chiama mupui chuan hlavin a thlok bo ta chu ti lai chu in chu mi te chuan lunglu chu an lo chhar khom thina a hma zong chuan ka omna hmun ruam chu ka thlan tura ka ngai to a dama ka chhuwa thei dan tur chu omin ka reng lawa ma se tuna chuan be se na ka nei thar le ta chhuwa dan tur chu ka ngei to le tran ta a lunglu lian zwal deuh te chu ka chhar khoma savun ip ka nei a chuan ka khum zela chu ka kong hrena nget takin ka tron beta chumi hnuwa ka thil tumte ka hlo tlin nan chung satlang zing atang chuan a fu ber tur chu ka thlanga chu satlanga chuan kalu tawna puan chuan a hnung puak zawngin nget takin ke in phuar bet le a buk khup zawng om chuan ka ngak ta a reilo te a chuan mulian tak thlansa pri chu ka chung zona chuan ka hreta chuta ka beise ang nge chuan lom takani a in tron be na sa tlang chu ron tham ka in tron be na sa chu ron tham kang ta ma se muang changin a bulama chuan thlokin min ngat ta ni ka van nei em na chan chu sumdong mi te chuan sawa chu an lo aw hlawa ti chuan chu mu pui hlau chu a thlok son ta mak ati em mai chu tiang hmuna min hmu chu ni ma se reilo te an lung oi lo na an tilang ngala an sum don na le hlok na te ka rok sak ang mei chuan min ngai ta ke chuan min hu ang hian ka tor na sajia chu in hriat ngei ka ring ka chunga khongai na te lan tir ve bok ula lunglu chung changa chuan hei a thaber chi in tan ka tan le in zawai tan ka nei lom ti pa chuan an ho tu ber ni om chu ka han hmu tira midang te po chu an lo kun hniama kom dan vel le ka din hun hlom taka tanga tlan chhuak dan te chu an ngai sang zawk hle mai a an kem omna chuan min hruaya ka lunglu ken te chu an han en chianga kum kha le chen lunglu an lo lak te le an hmu to te nen khai khin poin ka lunglu chhar khom ang reng a tha chu an la hmu ngai lo ani
chung sum dong mi te chuan an savabu tur theuh chu an lo thlang thina an thlan fu le fu lo zirin an ti fu in an ti fu lo boka chu wang chuan savabu kalo omna thlang tu hna chuan kalung hluk hon te chu adu zat zat la turin ka tia ma se ni chuan pakhat chau alian ber chu ala ani chuan chu alak chu ala ala that ber thu le chu lung hlu chuan hausak nan sa tak ka pek don awangin adang amabo to lo ti te min thila chung mi te hne la chuan ni engemaw zat ka khosa ve a an hon don chuan hlim takin ka zui ve ngala kan ho konga chuan tlang sang tak tak rul hlom tak tak omna kan paltlang angaya masela kan van nei siamin chung te chu kalpelin tuipui kam kan thleng theita a chuta tang chuan longin kan chuak ta a Isle of Roha kan thlenga chulai hmuna camphor thing te chu an han lian em khopa akung pakhat hlima po mi zate nuam takin an om thei hial lang hnuai te hnai te chu sak taka luan hnai te chu sang taka a luan na tur siamin bur an do a luang lut thei turin an siama trelo te chung hnai te chu lo khalin camphor an ti chu alo ni ta ni ma se chu tiang taka akung swa samani hnu chuan an lo voin an lo thita mai thin ani he thliar kara vek hian rhinoceros sai ai te deuh loi ai lian si te kan hmu boka ki pakhat cubit khat vela sei chang tak ma se a ki bul atanga a hmor thleng chuan a chik deuh nuka avara in rin mihring ruang am hi a oma rhinoceros le sai anin sual chuan rhinoceros chuan sai chu a ki chuan chunin luchung chunin a lu chuan a chawi kang paka ma se thilo luang chuak chuan amit ati delawangin engma hmu thei lovin a tluta chuta rock lo thlokin an pahnih chuan ron thamin ano te te chawtan a thlawpui ta thin ani he ka thil sawi hi in oi lo deuh em ni in oi lo chuan roha kal ulava en ve mai ro in ka hlo awangin thil thleng ro pui tak tak thliar kar ka hmu te chu ka sawi lo mai ang ti chuan chu thliar kar kan chhuah san hma chuan kalung hlu pakhat chu an thil dang nen ka thleng kuala hlep pawh ka hmu tha khawp mai a tawpah chuan balsora kan lo thleng le ta rak takin baghdad ron panin ka thil ti hmasa ber chu ka poisa tam tham takte mire thei ho hne na pek chu ania chumi zo chuan thilek leka ka hlo chhuah hausak na te chu ka chen le ta chutianga sinbad na zin chhuah voi ni na a soi zo chuan hinbad chu sequin za a pe le a atu ka azin voi thum na chanchin ngai thale tur chuan a som le ngal boka ami khwal te po chu atu ka lo kal le tur chuan anin lama an ho ta hlowa pok phur hinbad atan chuan ha taka in hlo na thin te chu mangchiang mai alo ni ta atu ka chuan angai te in roi an the le a chumi zo hinbad chuan azin voi thum na chanchin soitur chu ngun taka ngai tha turin a han thril le te a ti chuan azin voi thum na chu a soi le ta a third voyage Sinbad chuan hun engemaw chen chu nun ha dam takin ko oma a hnu loka chuan ka zinna ka thi teuh zia te chu thei nghil le ta kala tha tho tha boka engemaw ti chu ka chak le ta tlat mai a ti chuan voi khat dang le chu baghdad a thil tha ber te chu kala khom le tran ta a chung te chu balsora kengin sumdong mi dang te ne chuan mun hla tak pan chuan kan chuak le ta a longchol mun tam taka cholin a hlok po kan hlok khop mai a ni khat chu longa kan chuan lai chuan thlipui na tak kan tong ta thil chuan ni ngawm zat chu min len kwal vela a topa chuan longchol hmun kan hriat ngai lo na chuan min len thleng hlol mai a kan captain chuan hun dang chu ni se chol po a poi lo nen helai kher chu o atia he thliar kar le abula thliar kar danga te hian hring ei mul nga zet mai te an khosa a min ron be nge po rin om an mani chu mi te ang mai ni wa sela lo be le chi pon ni lo khaw ang mai nan pung chak sia an jinga pakhat po kan thata ni chuan min ron bo huk anga kan top na ni mai a han ti zoma chu a thu sei chuan longa om zong zong te chu min ti lungai em mai a re lo te a thu sei chu diga ni ti kan hmu ngal boka mun tin an lo in phar to an lo bi ru hi lo ni a fit ni aya sang po in an lang lo mul sen ther thur an neya
reilo te chuan tui lo zuang lutin kan long chuan ron hual tamaya an tong kan thriat thiam si lo chuan an rinok noka hria te le a theina te chuan ron uain an ron ban chowa reilo te chuan an ron ther ta huak maya an che rane ma wang chuan an ron thlok chho hi a angbera han ngei tua ma te u engma soi ngam lo le ti ngam lovin kan oma kan hno zia mai chu engemaw kan lo soi a kan lo ti vai chuan eng thil po ti lo tum ni ta se kan lo dal pal mol kha a hlom si lo ti lung ni lo taila enge kan chunga thleng don ti kan thre si lo ma se chu tianga bang bo tak chuan min da rei lo kan long puan za te chu zar parin kan thir chakai te chu an ti chhuma thliar kar dang a pia dewa om lampanga chuan min hroi phei ta a vau kama chuan min kalpuya kan long chu min chu saka min man na lama an her phei le dai meya chulai hmuna chuan ti thei dang nei lovin min hnut chia ta mai chulai hmun rap thalu tuka min hnut chia chan chu in the thuai meyang tuipuya tang chuan hoile tin kan omna thliar kar chu kan han en kwal vela chuta kan han kal kwal vela hnim le thei kan hmu ang te chu kan ei zela kan tang ta po lo ni ma se thei to padam kho chhuak kha chu kan tumani chuta kan pia hla deuh hleka hian lal in ni om tak hi kan hmuta a chulam pan chuan chaw ang reng tak chuan kan phei ta ma se kan va thlen chuan lal in ni lovin castle nget taka sakhi alo nia a kongkhar ebonia siam rit tak mai chu kan han nam honga kot zau tak maya chuan kan luta a ma se kan kal zela hol zau tak kan han lut le chuan kan hlau zia mai chu chutamin lo hmuak tu han rap thlak zia mai chu a in kil sir khata chuan ru alo om rui meya tul thira te chuan ro lai alo om boka kan hlau le mang ang lutuk chuan engma kan ti thei to lo le a chuan kan tlua tong le chet vel po kan thei lo nia lo tlak chuan thom ring tak chuan mi ron ti hara hol kong khar chu aron in hong thuaya milian rap thak em mai hi lo lut ta pam thingkung ang vela sang ni in adum em mai boka a chala chuan mit pakhat chau omin lung al thei ang main a sen rum maya a ha te chu a sein an hriam mel hlom em mai bok a ron nui then thu maya chutia han nui te chuan a hmui hnuai lam chu a ron a om chena chuan a wai that dur mai boka sai beng ang mei beng a neya chu chuan a dar te chu khu deuh hluk theya savarap thak ak tak ang mein tin a nei thut mai boka milian rap thak tak mai kan hmu chuan kan hlau lutuk chu mi thi ang mein kan tlu le ta kan har le chuan chu milian chuan amit rap thak tak chuan min lo en fia vela chuta local nain akut lian pui chuan ka ngonga min ron man kanga min keng kol vela ma se ru kol mai ka ni in a hria niang min da thale a dot le chu min ti ang bok chuan a keng kol vela a topa captain chu la a kan jinga thau berin a hmu ni ngei turani a tul thir chuan a thil tlanga me a chem me a chuta chuan a hem hina a ei zo chuan a mu hil ta a hnaring em mei boka a hnari te chu khopui ri rin ber ang mei hi ani rongot mai zan khwa mai chuan lavin kan khur mai a tuk jing alo ni chuan a lo thowa castle chuan min hnu chin a chuak le ta akal bo ta ti kan chian ve le chuan kan hlo awang chuan kan room na samaya kan trap na samai boka kan omna castle te chu khok rum mai ni ke ni chu kan latamin kan pel ma chu pakhat chau ani na in tha lampang chu ngai tuan chang kan lo hrelowa baka lo tum po ni la thil har salu tu ani kan ring thiam mai a lo ngai tu chuak po ni la han ti tak tak chu kan ngam lo ani ti chuan a topa chuan chulai thliar kara chuan wak kwalin thei kan hu ang te ein kan kwala tlaya khesla chuan lungai takin kan le thina hetia kan le thin chan chu mundang tom himna tur kan hriat boxi lo wanga nia ni lo tlak chuan milian chu lo hoin kan jenga du ber chu choringin amule mai thina zana tui takamuin a hnar tlura atu khwa lo warin kal san le mai thina ni kan din hun chu rap thlak em awang chuan kan thian then khate chuan tiang ngota thi nga ka om ai chuan tui phone laia khama tanga chuan thlak mai du thu te an soya ke chuan rom man na ka nei thu le ka ro man te chu ka hril chuan than ti ve hle maya ke chuan longai thate u ka u nau te u tui pui ka ma khan thing tam tak lang a oma chung mang chuan long leng ang te tam tak siamila hun rem changa kengila kan thil ro man te akal fu thei chuan
chu kan thil siamah chuan awmin lawng lian kan hmuh thlengin kan awm thei dawn a chu tianga lawng alo kal ani pawhin kan lawng leng siam chawp hmang chuan derdep hle mahse hman tho kan tum hman tho kan tuma chu tiang chuan kan nunna kan chan him thei ka ring zawk ani ka ngei dan chu kan pawm tlan awang chuan lawng leng thing vuah khawm chu kan siam tan ta a pakhat zel chu mihring pathum dawl thei tur ang zelin kan siam tan ta a tlai lo ni chuan khesil lamah kan let le a milian chu lo lutin kan zinga pakhat chu an kiam le ta chu tiang a rap thlak taka kan thian pa a ei hnu chuan amu hi le ta a chu vele ke le midang pakua huai zual deuh te chuan kan thing sui mum me ro sat vur mai chuan me keng chuan thawm dim takin kan ve phei a chuta kan in signal vele amit tak mai a chuan kan saw burin amit chu kan ti delta chu vele chu milian chu rap thlak taka au roi chung chuan a ron thova a rem dap chuan min man tum chuan a phar vela mahse ke ni chuan kan ti tur kan ti zo rual chuan kan tlan chenga la a ke in min dap theilo na tur chhuat kila chuan kan bok phek tlata chu tianga a dap roi hnu chuan kawngkhar chu a honga chuta hlau em in tre roi chungin a tlan che chuaka ke ni ve thung chu milian kalbo vele hman hmo takin kan long siam na lam panin kan tlan thla kan biru thap maya chulai tang chuan eng thil nge thleng zel ti hre turin kan ngai chang thap maya kan tum dan chuan zing ni lo chho huna milian chu kan hmu lova a tre thawm te kan hriat to lo chuan a thi anga ngain khesil lama le kan tuma kan long siam dor om tak a om ai chuan khesil a om chu him zawk ang ti kan rin tlata mahse milian pa thawm chu hladewa tang chuan kan la hre theia mahse le zing alo ni chuan kan hmel mate kan lam lo pan mek chu kan hmu ta milian pa chu milian dang pahnih hian a kut le lama an dom saka an hnungah midangin an ron zui boka rei kan rial talo man hmu takin kan long leng siamah chuan lawn kain kan thei anga chak in tuipui thuk lamah chuan kan in kara milian ten an chaw tur an tlan chemek tian hmuh chuan lungpui lian tak an chara tui ron dai phein min rot vom ta an vom thiam em boxia kan omna long ti lo adang zong ka omna long ti lo adang zong chu pil ta veka han in pui ngei na om si lo ke le ka thian pahnih te chuan kan long chu alan theinan thei top chhuah pain kan kar ngar kara nakin dewa chuan tuipui thuk lam chu hnai telin milian te pawh kan hlat ta tela a hnuah chuan thli le tui phone te chuan zan khua in min len kual vela mahse tuk zinga chuan thliar kar pakhat hi kan thleng hlol maya chulai thliar karah chuan thei tui tak alo oma chungte chu kan eia kan rela tram boka kan ei na samaya ti chuan tuipui kamah chuan ha chawl turin kan muzal ta a thil engemawni risul ring box si chuan min ti hara kan thova kan han ennak chuan rul lian em mai kan lampana tuipui kam lama ron tleng chu kan hmu ta mai a ron tleng chak em wang chuan kan thian pa pakhat lo mu chu in ring hman lova aman ta maya a train a se hlai maya mahse engmah pawh kan tih thei hma chuan a ruh te chu a ti tliak rup pa a zial a reilo te a dawl ta maya heti lai hian ke ni pahnih chu thih tha tlan chhe in chu rul chuan min khawih theilo na hmun tur kan zonga thingkung sang tak kan hmua chutah chuan kan ei tur thei kan lo khawl phota kan lawn ta a zan alo ni chuan rul thawmah chuan kan harh le ta kan lawn a thingah chuan a ron lawn ve le a ka hnuaia awm ka thian pa chu a ron dawlh le ta mai a dawlh zuah chuan ke chu ka hlau lutuk awang a thilo a ruangin min kalsana a tuk ni alo chuah chuan beiseng a chaw tak nen thingkung atang chuan dim te in ka chhuka ka thian te thih dan rap thlak tak te ka ngei tuah phei chuan beisei bo hle mai mahse nung dama awm hi a nuama chuwang chuan dama ka awm thei ka awm thei nan thei tawk ka chhuah ngai ani nilengin ka thei anga tam thing tang le hling te ka khon khawma ka awmna thing hnuai chu puanin ang maiin ka hung kual vela zawte in sazu a ve a sazu chuan man ani lo nan a tawlh kual vel ang te in ka in tek hina zan rap thlak le hlawm tak ani chu i suang tuah thiam meng chu a chan chu zan alo ni chuan rul lian pui mai chu local le in min ron ei ve le tuma ka thil hung kual derdep zet chu a han tleng hual vela ron luhna tur a zawng na samaya keila in ka hmolh dah te chu an het tawk lowanga a ron tlang chho mai ang tih ka hlau em mai boka
ma se katana lom tak main rule chu aron lut tlang theilova jing khwa lo war chuan beidong tak le ril tram takin min kalsan ta a ke po chu mithi hi ka ang deuh ber to a ka hlo lu tu ka wang chuan ka khur chhena samaya a thorim te chuan min ur tho cham tre pani ka tomna tang chuan wak chuakin tui pui lam chu ka pan le ta a hetiang reng reng om ai chuan kham atangin zuang thlain in ti hlum maila zan rap thlak deuh to le ai chuan a tha zawk de yang ti te ka ngei to a ma se ka lom zia mai chu tui pui a chuan long ka hmu ta hlau mai a ka lu tuam na puan chu phelin ka vai chiam chiama ka au boka a topa chuan min ron hruai turin long te an ron tir phei ta a long chunga ka thlen hnu luk chuan longa na thok te le sum dawng mi te chuan min thut bial to mai a chulai thliar kara chuan engtia lo ong nge ka ni te min zawta ka chanchin zong zong te ka hril zawh chuan long chunga ei tur an nei tui hnai ber ber te chu min ron chhop saka captain chuan ka thom hno te chu ponchia ang mai an ni ti a hmu chuan ama kot nge me min pe boka ni engemaw zat kan kal hnu chuan long chawlh na hmun engemaw zat kan thlen hnuah chuan hmun pakhat salahat sandal kung tam na hmun hi kat thlen ta a helai hmunah hian thir chakai te an thlaka sum dawng mi te chuan an bungrua te thiar chhuakin a thenin an thala a thenin bungra dang nen an thleng boka hetia mi chevel ka lo thlir lai hian captain chu ka bula lo kalin unau pa ka longa hian bungrua ka kol nuala a nei tu tak chu a thi to a ipe pung vel theimia lo bo ka du chu a chung te hmu huna poisa pek ka du a ka soyom zia chu an nin an chang anga nang point chani nei ve tho bok anga a han tia ke chuan ka han ngei to a ti tur nei lo vo om reng ai chuan a tha zawkin ka hria a ti chuan ka rem ti ta a captain chuan bungro vel te chu a han kawka chuta bungro en kol tu a kova ani chuan bungrua reng reng te chu a nei tu te hming record a da tha vek zel ani record in a da tha vek zel ani a lo thlen chuan captain chuan chung bungrua min lo ko hmu tak te kha tu hming ngen om ti te zota ani chuan Sinbad the sailor hmingin an ome atia chutia han soi chuan mak ka ti khop meya captain chungun le zwalin kan ena ka jin masak jok na a ka chuan na captain kha ni ti ka hre theia tem chuan a lo dang lam to a ani tan ve thung chuan ke min han hai chu a om ve tho mai ka thi to emo an ti miawa ke chuan ti chuan captain heng bungrua thi Sinbad ta an ni nge emo ka han tia ani chuan ni e ama chu nia lom bagdad ami ania balsara tangin ka longa ron tel vea ma se ti swal pal leu leuin thliarkar pakhat tu ma chen na po ni lo hmun atang chuan kan kalsana chu thliarkar a chuan tui thiang hlim kan momo tur choi tura ding mai kan nia kan kal hnu atanga dar kar li vela kan kalsan ti kan hre chuak chawa ma se thli om dana wang chuan let lekha thei ta si lova a han tia ke chuan ti chuan a thia in ngai ta ti nem ni tin ka han zot le a ani chuan poiti tak chung hen ni e a thita kan ngai ta ni lo tia chuta ke chuan o captain uluk deuhin min han ente kha Sinbad thliarkar ruak taka in kalsan ta kha ka ni lom ka lo mu hi la ka han har le chuan hnuchhia ka lo ni to a ka han tia captain chuan min han en chianga oi harsa ati hle ma se ka soi chu oi ta kadam kho chu wang chuan alom hle maya ka fim khur tok lo wanga kan local san che kha shom ka ti khop mai ma se tu na chuan ka nuam ta huai huai mai kala i bungrua te chu lala apung te po ka lo siam nual to a va siam bel le la lo ho su thur thurang che atia lom takin ka bungrua te chu kala a ti chuan thliarkar engemaw zata kalin longpar thak thing le masala chi hrang hrang te chuan kan han indoor vela hun pakhata chuan satel cubit somhni vel zeta hlai hi ka hmuwa sangha bong ang mai avun bong ang mai avun nei cha ka hmu boka avun te chu a cha em awang chuan pho atan te an siam boka pakhat ka hmu le chu camel ang maya pian le rong po in ang an nia atopa chuan balsora kan thlenga chuta bagdata in ka thlen hian poisa ka nga lutuka keima chau phei chuan ka chiar seng lo tam tak chu mir thei te ka pe a ram ka leile a ka ho sakna nei to sa chuan tam tak ka bel cha ka jin voi thum na chu tiang chuan a top ta a han tia
Sinbad chuan a zin chan chin a sawi zawh chuan hinbad hnenah sikhuin za a pi leh a mikhual dang te nen chuan an haw leh ta a tukah local khawm leh in ruai te an ṭheh zawh hnu chuan Sinbad chuan a zin dang a chhun zawm leh ta chu chu hun dangah kan ngai thla leh ang